Kumin 2025 hi Tanhril Kohhran din tan atanga kum 120 na leh Tanhril Biakina angel a zai kum 1925 atanga a kum zana a lo thleng ta a. Kohhran hruaitute leh Kohhran mipuite pawhin vawiin thlenga Pathian hruaina avanga Kohhran ropui tak leh biakinn tha tak tak leh mawi tak an lo nei ta hi an lawm awm em em avangin Pathian hnenah lawmthu sawina hun an han buatsaih hi tihawm tak pawh niin ka hriatpui ve a, ka lawmpui tak zet a, duhsakna pawh ka han hlan tak meuh meuh a ni e. Tun tumah hianin Tanhril Pastor bial a lo pian a, bialtu pastor hmasa ber ka nih avanga duhzawng sawi theihna hun min siamsak avangin ka lawm em em bawk a ni. Sawi tur tam tak awm mah sela, rei tak sawina chi a ni lem lo va, a tawi thei ang berin sawi kan tum ang a. Tun hmain Tanhril Kohhran leh a bial chhungkhua te hi Dawrpui bialah te, Dawrpui Vengthar bialah te, Luangmual bialah te an lo awm thin a. Hun a lo kal zel a, mihring te pawh kan lo pung zel a, Kohhran pawhin hma sawn zel a, tawpah chuan Synod-in Luangmual bial atanga sat thlain 1997 atangin Tanhril bial a siam a, Tanhril Kohhran hi Pastor thut hmun atan a siam ta a ni. Bialtu Pastor atan tar Chhingchhip bial Pastor kei Vanlalrema min rawn dah nghal bawk a. Tichuan January ni riatah kan chhungkuain kan pem thla a, chawhnu dar hnih leh a chanve ah Tanhril kan thleng a, kan inluah tur Kohhranin a lo ruahman Zion venga Pu Sangbera in chu kan luah a, kan in nghat zui ta a ni a. Chhingchhip atangin tlangval sawm vel laiin min rawn thlah a, kan in an load hnuah anni chu an haw ta a. Tin, Tanhril Kohhran ami mi engemaw zatin min lo dawngsawng a. Tin, ni 12 January 1997 Pathiannia Bial Tarhawn Programme leh Pastor Thar Induction Service Programme chu tum khatah neih kawp a ni a. A Synod-in a ruat angin Rev. Zati Sangkhuma chuan Bial Tarhawn leh Pastor Thar Induction Service chu min rawn kaihruai a. Luangmual Bial Kohhran hruaitute leh Khawmpui palai eng emaw zat an lo tel ve bawk a, luang chumiah chuanin Luangmual Pastor Bial Zaipawl te, Tanhril Kohhran Zaipawl te leh Tanhril Vengthar Kohhran Zaipawl te an zai bawk a ni. Chawhnu inkhawm a awm a, hruaitu atan Rev. ZT Sangkhuma a ni a, tin thuhriltu Pastor Vanlalrema a ni a. Zan inkhawm a awm leh bawk a, Darukah hruaitu Upa Si Lalmachhuana bial chairman a ni a, Zaipawl chu Tanhril Kohhran Zaipawl an zai a, tin thuhriltu ZT Sangkhaw Rev. ZT Sangkhuma Zotlang a ni a, bial thar a ni a. Pastor quarter sak tur a tul a, Pastor quarter sakna hmun tur upa ho te nen kan zawng a, a hmun dang remchang kan hmuh loh avangin Tanhril Kohhran Biakin compound Biakin kawmchar lam pang chu Pastor quarter hmun atan an pe a, chutah chuan Pastor quarter chu sak a ni ta a. Synod atangin cheng nuai li min pe a, tin Pastor Bial Kohhran ten eng emaw zat an thawhkhawm bawk a, chumi hmang chuan Sangkhat zakua sawmkua leh pasarih kum chhoah khan Pastor Quarter chu sak a ni a. Tin, sak zawh a nih veleh June nikhat Sangkhat zakua sawmkua leh pasarihah Pastor Quarter thar chu kan luah zui ta a ni. Tichuan Tanhril-ah hianin kum riat chhung 2005 January ni khata ka pension thlengin kan awm a. A sin hnuaiah Pastor tam tak zinga fel lo ber leh a tawmkai lo awm chhun thingtlang pa mawl tak mai kan ni a. Its insit a na hle mai. Chuti chunga Kohhran upa fel tak tak te, Kohhran a Kristian thalai pawl te, Kohhran hmeichhe hruaitu ten kan fel lohna ang anga min lo dawng sawng a, min hrethiam zel chunga Kan tihsualah te min ngaidam zel chunga min thawhpuia rawng kan han bawl ho thin kha nuam kan ti em em a, Kohhran ho chungah kan lawm em em a, lawmthu pawh kan han sawi thar leh a ni e. Kan awm chhungin Kohhran hian kawng engkimah hma sawn a, member kan pung zel a, Thu leh hla pawh kan chhang hle. Revival Crusade te, Revival Camping te vawi eng emaw zat kan nei a. Tin, ka pension hma kum 2004 kum tawp lamah khanin rawngbawltu kan ruai a. Kum tawp dawn October ni 13 atanga 16 te, 18 atanga 23, hnih nga atanga 30 a chhung khan camping chhawng thum kan nei a. Gospel Thunder Team Speaker Pu Lalramliana Ramtea kan ruai a. Kohhran Chumi vang chuanin kan hlim khawp mai a, nuam pawh kan ti hle a ni. Chumi avang chuan kei pawhin lawmawm ka ti a, Pathian hnena lawm thusawina ruai buatsaih ka rawt ta a. Kohhran Committee pawhin rem an ti a, Bawng pachal cheng singkhat leh sang thum leh sanga man ka thawh a, upa sang khuman a vawk sawm sum nga zet cheng sang kawman vel tur a thawh bawk a. Midangin pawisa leh thlai leh buhfai leh thil dang dang te an rawn thawh khawm bawk a. Tichuan nikhat November 2004 thawhtan niah chuan lawm thusawi inkhawmna kan nei a, Speaker-ah Pu Lalramliana Ramtea kan ruai a thu a sawi a, inkhawm kan tha hle a, biakinah pawh kan leng lo hial a ni. Tin, tlai dar thum leh chanveah Ruai kan ṭheh a, mi sangkhat velin ruai kan kil niin kan hria a, kan hlimin kan lawm tak zet a ni. Zan inkhawmah inkhawmna kan nei leh a, zanah Speaker Ramtean thu a sawi leh a. Tichuan hun a lo kal zel a, kum tawp chu kan lo hnaih chho ta zel a. January ni khat 2005 pension a kal tur ka lo ni ta a, bial chhung kohhran hrang hrang leh KTP te leh kohhran hmeichhia te leh mimal thahnem ngai te chuanin ngaihhruina thil pek tam tak min pe a, kan lawm em em a, vawiinah hian lawmthu te pawh han sawi thar leh hnuhnawh bawk a ni. Tanhril bial ka chhuahsan hnuah Pastor Pathian thu thiam tak tak BD chin chung lam tha Pastor panga in. Bial an rawn vawng zui a, a Kohhran pawhin hma a sawn nasa em em a, Kohhranah hlimna a chuai lo va, Kohhran upa thar fel tak tak kan lo awm thar zel a, Biakin leh a bungraw a changkang zawk te nen Kohhran a puitlingin a lo changtlung ta hle mai a ni. Kum za kal ta a angel zai te khan a la chhuahsan lo cheu niin a lang a, ka lawm hle mai. Kohhran hote thlarau thianghlim chuan hliahkhuhin awp reng cheu sela, Pathian hruainaah lungrual taka in kal zel theih nan duhsakna sang ber ka hlan a che u. Lalpan malsawm che rawh se, ka lawm e. Tanhril Kohhranin kum 20 a lo tling ta leh a ngelzai kum kum zana a centenary centenary pui lawm tura inbuatsaih leh chumi hun lo thleng ta hi ropui ka ti a, ka lawmpui tak meuh a ni. 2004 atanga 2009 kum nga chhung khan Tanhril Pastor biala kan lo awm ve a, kum nga chhung. Hemi chhung hian Kohhranah thil ropui tak a thleng a, harhna a thleng a, camping kan nei a, nasa takin kan hlim a, biakin chhung thutthleng te pawh kan dah chhuak rum rum a, chutiang khawp chuan harhna ropui tak kha a thleng a ni. A ngel zaina hmun ni awm rengin kan hlim a, kan lawm a, Kohhran nun a nuam a. Khami chhunga Pastor bial vawnga ka zuk awm ve kha ka tan chuan thil chhinchhiah tlak tak a ni a. Tin, hemi chhung hian Biakin kan sa thar bawk a, Biakin tha tak tunah Tanhril Kohhran in a lo nei ta te hi ropui ka ti a. Tunah hian Jubilee pui lawma Pathian khawngaihna ropui tak Tanhril Kohhran in a lo chang hi ka lawmpui tak meuh va, taksa leh thlarauah malsawmna tam tak dawng zel turin duhsakna pawh ka hlan nghal bawk a ni. Tin, he Kohhran atanga rawngbawltu mi tam tak lo chhuak zel tur pawhin duhsakna ka hlan bawk a. Thlarau Thianghlim chenchilhna dawng Kohhran, harhnaina chenchilh Kohhran ni reng tur pawhin Tanhril Kohhran Pathianin malsawm sela duhsakna ka hlan i. Aw, tun hunah hian Tanhril Kohhran inah kum 120na a lo thlen lawmna leh a ngelzai kum zana lawm tura inbuatsaihna a kal mek a, kei pawh min rawn telh ve vang hian ka lawm khawp mai a, Kohhran ho hnenah lawmthu a hmasain ka sawi a, 2000 11 te khan kum hnih chauh Tanhril Pastor bialah hian ka awm ve a, mahse ka awm chhung khan MZU Kohhran indanna tur kha kan buaipui hman a, ten kan biakin te pawh kan sa tan a, chutiang te chuan Kohhran ho ah khan bul kan tan a, chunga ka tel ve thei avang te chuan ka lawm khawp mai a. Kum hnih chauh mah ni se kan awm chhung hi khatih hun laiah khan Kohhran hote nen inpum khat takin KTP Kohhran hmeichhia a te Kohhran puite nen rawng kan bawl ho a ni. A hlimawm khawp mai a, khanga ka tel ve thei te kha ka lawm hle a, ka ngaihtuah let leh a, Pastor lo awm tawh thin te awm hun chhungah hian Pathian khawngaihna zarah thlarau lam harhna te pawh kan chang theuhin ka hria a, keini hun laiah te pawh khan chutiang te chu kan tawng ve a ni. A lawmawm khawp mai a, ka sawi ta ang khan Biakin leh Kohhran indanna tur te kan buaipui thei a, chungah ka tel ve avang pawh chuan ka lawm hle a ni. Tun hunah hian Jubilee pui kan lawm dawn a, Kohhran hoa lawmthu ka sawi duh pakhat chu a programme hi kan hmu a, hun tha ber a ah thu sawina hun te min han pe ve nghe nghe a, chung avang te pawh chuan ka lawm khawp mai a, ka phu loh malsawmna a ni tih pawh ka hria a, lawmthu ka sawi a. Amaherawh chu khang kan awm ve laia Upa Sangkhuma te hmuh tur an awm tawh lo tur erawh hi chu a khawhar thlak ka ti khawp mai a, a ngil zai kum han tih lai te kha a ni kha. An zai a hre pha bik lo na a, a tui khawp a, a chhuang em em thin a. Khi tilai biakin sang tak maia kan han tar te kha a kal vel leh kan kohhran inleng ti mai ang. Khang zawng zawngah te khan kawhhmuh tu tha tak kha a ni thin a, tun hunah hian a awm tawh dawn lo tur erawh chu ka ui khawp mai. Chutih rualin kan upa leh kan senior member te awm tawh lo mah se rawngbawltu tha tak tak a thar Pathianin min pe zel a, tun huna kan kohhran upa thar te pawh hi keini hun laiah kha chuan KTP a inhmang tir deuh te an ni a, tunah chuan upa tangkai ber ber te an lo ni tawh te pawh hi ka lawm khawp mai. Pathianin a kohhran ho hi min awmpui a, mi hmasa te an liam zel a, keini pawh hi lei lam kan pan tawh a, kan lut tep tawh ang. Chung chu mihring kal hmang a ni a, mi tha an lo chhuak zel a, i chutiang chuan mi tha tak takin kan kohhran hi a la hruai zel dawn a ni. Chung avang te pawh chuan a lawmawm ka ti a, beiseina pawh ka nei a ni. Thalai fel tak tak te hian kohhran hi an la rawn hruai zel dawn a, nung takin hlim takin kohhran hoten rawng kan bawl ang tih ka beisei tlat a ni. Zaninah hian chutianga hun tha min pek avang chuan ka lawm a, Kohhran mite zawng zawng he Jubilee lawmna pual hian chibai ka buk cheu a, kan chhungkua pawhin chibai kan buk cheu a, he hmun hi kan chhungkaw tan lungphum pawimawh tak awmna hmun kha a ni a, tin kan fate kan makpa te Pro Pastor rawngbâwl hna te an rawn thawk chhunzawm leh a, lawmawm khawp mai a, tin ka awm lai khan Special Pastor Pu Lama vai phei kha a awm bawk a, Jubilee a lo thleng anga hlim takin, nuam ti takin Kohhran hoten heng a lawm programme zawng zawng hi hlim taka hman kan tum tlang theuh dawn nia. Vaiin lawmthu ka hrilh a che u, chibai pawh ka buk a che u. Tanhril Kohhran Jubilee pui 2025 Angelzai kum zana leh Kohhran kum za sawmhnihna lo thleng ta hi ropui ka ti a, ka lawmpui tak zet a ni. Pathian malsawmna taksa leh thlarau duhsakna sang ber ka hlan e. Tanhril Pastor bialah hian Pastorin Kum 2012 atanga 2016 kan awm a, hemi kum nga chhung hian taksa leh thlarau malsawmna tam tak kan dung a ni. Kohhran hote nen kan inpawh tha a, thlarau lam malsawmna tam tak kohhranin kan dawn te kha a ropui ka ti tak zet a ni. 1925 a angel zai kum biakin a intar kalh mai te kha mitthla la cham reng a. Angel zaina kohhran ni awm renga thlarau mite zalenna thlarau thianghlim awmpui kohhran a ni tih hi a chiang em em a ni. Vawiinah hian kan upa senior Lalpa hnena chawl ta te, kan rawngbawltu duhawm tak tak Lalpa hnena kal ta te mitthla an awm reng. An ngaihawm tak zet a ni. Anmahni avanga kohhran hmasawn hetiang a lo thleng te hi rilru ah a theihnghilh dawn lo a ni. Tuna upa tha tak tak Pathianin min pe te, rawngbawltu duhawm tak tak lo chhuak thar zel te hi Pathian khawngaihna a ni. Kohhran zai pawl nung taka an zai ngaihnawm tak te kha Kohhran hoin an zai hlan te kha kan nghakhlel thin a ni. Vawiinah hian duhsakna ka hlan a, Tanhril Kohhran hi lo vul zel sela, Pathian ropuina tarlain lo awm zel rawh se, ka lawm e. Tanhril Presbyterian Kohhran hote Jubilee pui pualin lawmpuina leh duhsakna chibai ka buk a che u. Kum 2017 atanga kum 2021 chhung khan Tanhril Pastor bial vawng turin Lungleng uan bial atangin kan lo lut chho va. Tanhril biakin puia kan inkhawm hmasak ber tuma ka thil hmuh mak ka tih leh rilru la em em mai chu angel zai kum 1925 tih lo intar kuau mai kha a ni a. Amaherawh chu Kohhran chanchin te leh hun tawng kal tawh te han chhut letin he thil hi Tanhril Kohhran tan chuan thil chhuan awm leh chhinchhiah tlak tak mai a lo ni tih ka hre zui ta a ni. 2022 kuma kan pem chhuah chuan Kohhran boruak inpum khat takin kan awm a, kan lawm em em a ni. Hei tunah Jubilee pui Tanhril Kohhran in lawm turin in inbuatsaih hi ropui ka ti a, Tanhril Kohhran kum 120 na leh Angel zai kum kum zana kaikawpa Jubilee pui in lawm tur hi ruahman thiam ka ti hle mai che u. Jubilee pui hlim tak leh hlawhtling taka lawm turin duhsakna sang ber ka hlan cheu a. He Jubilee pui hi hmasawnna kailawn sang zawka ke pen tura bul tanna hun hlu lo ni mawlh rawh se. Lalpan malsawm cheu rawh se. Tanhril Kohhran hoten Kohhran Jubilee pui a ngilzai kum zana leh Kohhran kum 120na kan lo thleng ta reng mai. Kohhran hote he hun thleng thei tura Pathian kaihhruaina lawmawm tak kan chang hi kan lawmpui em em chu ni. Hei keini chhungkua pawh he hun lawmawm tak mai hmang tur hian Kohhran Committee ten min rawn sawm ve a, kan ngai pawimawh hle mai a. Chutih rualin programme pawimawh bialah leh Kolasib town chhungah kan neih lai tak nen a innang hlauh mai a, tel ve chak hle mai ila, bial vawng lai te kan ni nen kan mawhphurhna a nih avangin kalsan thei kan ni si lova. Chak tak chungin kan rawn tel ve thei dawn ta lo hi pawi kan ti hle a ni. Kohhran hote he hun hlimawm tak mai, lawmawm tak mai, tisa leh thlarauah Pathian malsawmna chang chunga hmang turin duhsakna kan hlan cheu a ni. Tanhril Kohhran Jubilee kum 120na leh Angel Zai kum kum zana chibai kan nupain kan rawn buk cheu a ni. Kan nupain Pathian leh Kohhran mite induhsakna kan chang a, hetiang hun ropui takah hriatchhuah kan lo ni thin hi ropui kan ti a, kan lo takzet a ni. Tichuan, kan Kohhranin Jubilee pui lawmna programme te kan buatsaih thei kha ropui ka ti a. Rawn tel te chu kan chak em em a, chutih rualin kan remchang thei bawk si lo a, Kohhran ho hnenah ngaihna thiamna ka rawn dil bawk a ni e. Eng pawh ni se, hetiang hun ropui taka kan Kohhran mite nena ka sawi duh tak chu ka mitthlain Angel zai kum 1925 biakin chhip a tar kha ka hmu a. Tichuan, Lalpa thatna hi sawi lan ka duh bawk a ni. Khatia hun rei lo te lei ro te chhung Tanhril Kohhranah rawngbawlna hun min siamsaktu kan Lalpa leh Kohhran ho thatna te, kan Synod lampang rorel thiamna te, kan Kohhran mite fel zia te ka ngaihtuah chhuak rum rum a. Khati hun chhung zawng kha Lalpa tana ka rawngbawlna a vawrh tawp. Lalpan min thlenpui a nih lo chuan min thlen tir ni hialin ka ngaihtuah thin. Tichuan, Kohhran ho nena ka chah duh chu angel zai kum pawh kum za a lo ni reng tawh mai a. Lalpa chuan Angel tam zawk te rawn tirin Kohhran ho nena inpawlna thianghlim a inpawl a cheng za turin tichuan awmpui zel turin in zavaia duhsakna ka rawn hlan a ni e. Ka lawm e. Kan Kohhranin kum 120 a lo tling ta leh angel zai kum zana kan lo thleng ta hi a va lawmawm em. Pathian min hruaina avangin lawmthu kan sawi e. Kei pawh he Kohhran chawm len hi ka ni a. He Kohhran avang hian Pathian Thlarau Thianghlim hruaina leh Rawngbâwl hna ropui tak pawh ka thawk tih ka inhria a. Chuvangin he kohhran bak hi he khawvelah hian kohhran dang ka nei chuang lo. He Jubilee hun ropui takah hian hlim leh lawm taka kan hun hmang turin kohhran ho zawng zawng duhsakna ka hlan a. Thlarau Thianghlimin min hruai sela, van a ngelte lo zai nawn leh sela, Tanhril Kohhran Pathianin min hruai zel rawh se, ka lawm e.